khaile Mabiaka thon thu da khom channel lo ngai hlua min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chibai kan ron buk masale vek cheu ani e PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bungza somngana ziak tu RT Hauzel lam zol wal rual te chu khuan chua san ma deuh chuan han ding le detin sa nging lawa chuan ole leire kon kan kholama khan tran mun kan lo remanga maule thing tuai fei kha mi pakhatin som ai tlem lo theu in ringila khalai kan lo dan ne lo chuan kan tan dan ngai na awm hau don lova chu wang chuan enga tana nung ne kani mani chung kwale mani khuwa po chan him ngam lo em ni kani kei zongin kathi sen farral rai thlengin kan khotan ka beidon ani a han ti char chara a thu soi chuan tlangwal ho thin lung chu a nei in an mit tuya kai chuak lo chau chu ani e an in pet fan mai hloma enga nge kan mi te chu ka chan ngam lo bi kang le ka en chim lo wi le ka chung ko chan him nan chuan ka thi sen hi luang fai vek ma se enge ka lo bi kang ti aril ru siam ve sau savin le re kon lampan chuan thom dim tak chuan an kal zui le tangwa ngwa chulai munan thlen chuan an tan mun tur chu han ruwa man fel ngalin sa hing lawa chuan ka silaya pu ma chuan tu ma in thal tha lo tur in dua in thal ka lo tha har ta dewani poin lo ngak ramang cheu hantin tum thanga than room wunga le tlangwal dang pani ruain le re kon pia lama tanga mel ma te an hnung lama tanga lo be tur chuan an kal sui tangala than room wunga huai sen ziala a khe chiang ve thokhat boka sa hing lawa chuan abula chet la tura adu baka ala nau pan dewa wang chuan en kolpa adu deu bok nen apa ai o angai ti a ria tun tuma hi chuan telveri lo se adu deu na in than room wunga la chuan atumru na samai bok nen apa chunin alo pasal tha phian mai thesin ti na nen anar du tabik lo khani a le re kon ton tira chuan an tomran mai hloma ral ho local hun chu an ngak taran mai le an be seile rin ai tak chuan an ron thleng har phian maya chulai mun chu khwa tangin let liam deuh ni ma sela khwa ero a hnai to hle thunga an thom chu khwa tangin an khe phadon lova ma se silai thomero an khe thei nge yang le than room wunga po atom na chuan thal le a mol zum le chem te chu in chopin fero a in chop ve lo thunga a thal chuan adu du akap fu chat thei don ti a khe chiang in chu tiang khothim hnuai a chuan sakei ang main khuala a mu chiang thei bok nen ral han tha ngau mai chu a chak tak zet to ani tuna leng hon ar khon hun vel ani to ral ho thom la a han ngai thak wang po in ala nai te chiam lo ti po a hre theya abul mai om apu sa hing lawa ne na chuan ral ho chu an la ron nai te chiam lo an man mo vak lawa ni mele a han ti sa hing lawa chuan lo thek de hu in I hre theim ni a lo ti hu maya an thom ala hla e malom than room wungan a lo ti chuan sa hing lawa chu han ngoi wangin nang pui ro hi I beng khiat na hi alo tha phian don ani hi a I pa I chun mel riau mai ka ti ril ru rau ravin a poi lo chu du le ron muang chang deu ro se an nun na an zuare ve deu ani mai lom a han tia an then tha hlom mai ani rei fe an han nga le ta ka chuan zan lai ar po an khuang to nge yang tia chuan thoma ron om tang e mai le an ron nai lo chu than ruma chuan apu chu akam tho deu renga chuta tuna chuan kan pia lok so an ron thleng ta film khurangai to e a han ti chuan an ngoi thap mai hloma thim zinga mi hring ron kal chu
awan var zong a mu chiang thei tur chuan an han bok niam le dewa chu ta zong ral ho po chu an ron thleng ta an pen thom ngot po chu aringin an tong po khua ala hlat dewa wang chuan an in sum te chiam ran lem lo nen khua chu an hup ne hle tura an in ngaya chu ta do riba chuan e khai nau te u tun trum zet zong in thei sa in chia nong ngei do ne tu ma dim doi an ngai ho lavania ma se ka soi tong khan an pasal tha tai te kha chu ka chan pual ka ti to kha kan kho sala ma alu ka khai ngei turani ati tho po chu an khe chiang tlang kher mai anau te ho la chu an nui dar mai hloma chu ta do rima vek chuan kan ma lok mual so kan liam le chuan khua kan thleng ani tho thang to mai dona thom po in dim hle to don nia tin malam pan chuan an kal zui sela mei cher po chu an chitam lovin mi somin pakhat in trom ang vel chau hian ni lamzol tlangwal somli rual zet po chu an chan mun thewa chuan an lo in ring tlang to kher mai chuta a ma hruai lamin kon ngek an pel man trep tia chuan sa hing lawa silai chu zan re thom mang to lo huna chuan chulai mun khok rum khop chuan apuak ta dur mai le chu vele mel malama hnung dol tu chu du lo pai ang thorin chulai nia khat or tur chau kong tum aton tona o em maya chuan kong sira aleng thanol maya ngai ven zuya ngai mel lo kheramai chu vele a malama lo chang tu te chuan an silai le thal chu an lo tha ve ngal zata mel ma hola an ron hnai to sia an lal fa pa chuan silai met puak thei ta lo mayam niang an lo ti rum to kha ania ma se silai thomero chu a chiang kheramai ral hola chu an tal boi hle maya chu tianga thamuang taka an kallai an lo lam bun thut mai chu an rin lo lu tuka wangin an che ta pheta then khat kong sir nim zinga han zuang lut ngot la khama chuan an tre thavon von mai boxi khai khu ma chuan bogro han ti tuarin mel ma ho chu an bok ta thup maya ma se chu po chuan omzia anei lem lo thal fang le fei chu ala ron leng fur maya asur hian asur sung ani hot mai than rum vunga thal fang la in atuma thel lo chiang in leya bok vek to ma sela ani zong in a mu thei tlat mai si chung ho chuan lamzol wal rol telama chuan an silai te chu han met puak ve bok ma sela tuma an mu ve miau lawa wang chuan an met puak thlonin an omna lai an khil chiang ting ani mai bok sia silai an me po zo chuan feiron sur ngal sat zelin an ron kho fu zel mai pok net an tan chuan thinglu bula zong dan an soi ang hlau hi ani to maya malama ral nung lama ral bok an sir tuak la kham sang tak ve ani bok net khoi ber nge an thlan don tak ni tuna zong mi som ni em po che thei an om to kher don em ni le an lo bara khai chiang mai bok net na tuar thahul hul thom le tre vong ri te la chu a chat lak lovin khama aw tha rong tok la an om reng mai poka hlau chu sai lo than rum vunga la anui sang renga akha tokin thal fang chu a tha le sau thin poka mel ma ho la chu chulai mun hla om taka an ron kal lai khan an ma loka khua an bei tur le chin tok nei hau lova an nula te la ka chet an han lavel tur le milu an han khai mai tur te chungai tu in an hlim hle kha ani sia ral ma tong ten an ron pal chuak tak ngial don tia sai hing lova silai puak thom tluk ari moi kha atam lo hle in arin ome an nau te la chuan thal han thla ngot don se an pasal tha le lal fa pathu an oilo ani don pok net lo tin zo thin ma se tu man an thla ngam chi si lo tu na zong kan thing ei don ani hi mo ti rau chung chuan an mai sen tron to hlom mai kha ania chu ta le
silaya han puatak do ta khan thalan lo kaw sa ran mai chu tha zui ve ngal satin an ngai chil boka an thel lo hlom chiang kher mai tuna song alai hola kal do himale khai khu ma baka tlema phen tur nei thade ule an thian te thi to ruang in bo tir tlat tero an lahim ve ram rama ma se an ma bak a eng lo hle ti chu a khe chiang ber tu te an ni ome chu tia lam zol khua run an tum ngot na chan po chu khai khu ma le do hima chuan an ma ni wanga ni ti chu tu ma in an hai don lo ti la an khe ve ran mai boxi an thinarimin chet lak dan tur la chu khir an tingang mai bok ne pasal tha tai te fin song chela harangang chu ani e chu ti za meu tlangwal in hlo chunga an ni nungdama an kholama han hon le po chu tunge lo lom tong ni an fa te nun na manga an mi huat zong te chunga phubala a riak an ngai to don si chuwa chapa an khua rang nor thei tlangwal la chuan tham an om to don hau si lo khotlang huat ron an ni to nge don boxi chuta han hui pap papin eng ti kong ma in an tan nom na reng a om thei to lovani e tuna la fe la ron leng fur reng mai boxi an manga ang tak meu to ani ma se han in pek ngot la chu an nun hum him pha na ni chuang donin an khe boxi lo patling meu chu an tap lo chau chu ani e chu ti lai chuan an zinga kumbi tam ve deuh sel khu ma chuan a ring leng long hian kan tlome beitlak kan om to lo ve ti in aron au chuak ta lau maya chuta an hnung lama tang chuan do hriama le khai khu man an lo hriat fo to sa hing lova o nge mai chuan ole a thai chu ti ani chuan in malam ko na son hriam tel hau lovin pheiro le aron ti zui lau lova mel ma ho po chu tho chuakin malam pan chuan mi som ni vel tur chu an kal ta thama sapo khozol bu ka chuan chu tiam in ang em mai in buan tur an in kwa don lai tak chuan tai te choron tong chuakin ngoi te awal upa khatia mi khwal in buan tir khazong khoi khwa ma in an chin ngai ong kala khe hau lo mai aron ti chang fak maya chu poi tlangwal chuan afa pa vunga chu an ema wangin alo lai na de uriau mai ani tai te la khwal thang pasal tha mewani a wal upala chuan a khe chiang ve tok bok nen a thu han hnial chu thil chak om ani lem lo ti la a chiang ve boka ma se aruk tak chuan mi khwal thu awang maya kholian wal upa me umei han khup ngot chu atlom laviau na in tai te poi soi zong an nuam sangai lo ti a khe chiang boka chu ta wal upa chuan ani le du tok ri mayang o a han ti cher chuaya vunga te po chuan an thun mun lam chu an pan le ta tlangwal then khat chuan ke ho la kha an lo la boi pui lai laya chu tia an thil mu chak em mai pasal tha wai thalam to in aron khapa wanga an walu pa in a thu a han som ta mai chu tlangwal ho chuan makan ti hle mai chung ho zinga chuan sapho kholun tlangwal te chuan pasal tha tai te chu an khe chiang phave tlat lova a hiat la an khe na hek lo chu tia mi khwal pa thu awanga an thil mu chak a han tlol ngot mai chu an lom lo hle maya in buan nge ro se an ti le ta hul mai le an au por tol maya ma se sai khum tlangwal te chu pasal tha tai te a khe phalo vek ma ni sela chu ti tak chuan an por ve te chiam hran lo walu pa po chu amang angin an tlangwal te chuan doi ze pan ti ang ti hlau tak chuan a hoi kwal rul mai renga tlangwal ho la chuan pasal tha tai te chu an hnai deuh tuau to mai nen chu ta tai te chu bual rang anen chuan ron ding chuakin ring fe mai hian tai te chuan ole chu ti tak ma in buan muin chak chuan tunge min buan ngam keiman kalo buan ang cheu kholian in ti wanga lu sei nun ze pel thaka kho sak kher hi anga em ni
tunge kapma hian dingam khiam nen indu poin indu dan dan le a han ti beu chuan thom po chu a zoi le tan ta viau mai ma se an zinga in ti pasal tha ve tak mai rol thanga chuan e khai chutin mi khwal putar mai mai kan hlawi ring em ni tunge kan kho chunga thuron nei ngam chu ni le khonge keiman kan vor thuai chenga ni mai lom han tiram makin tlangwal ho chu an lo re duk mai tai te po chuan idu phot chuan le kha lo kiang ro ka chonin a hem palang cheu han ti ve that thatin ngun linga po chuan a tu chunge ni anga chutia ron chan tamai le tiril ru rau ravin ama la chu a hleitlingin tuna pawai thalam ni to ma sela pasal tha ani nge yang ti po chu aring nga lamaya vunga beng bula chuan so pa so tunge ani le khatia min ron thel na chan kha eng wange a han ti sapa vunga chuan lo nui sak pa chuan ka pa ani so pasal tha tai te ti in khuatin a thang thin tum ni ngot thang chua thei ani so ama chau tu pa son ati fu te chiam lo mai the ni ma se lo in ring hle ang che heng ho hian arwala be ron an tum mai the ania ke zong in kapa hi ka phat san don haulo a lo ti chang fak maya rol thanga po chuan chu tiang patling aban han phar chu zong po aban puam vun uai thadar dar to chu a lo hu phur bik lo kher mai han nui hak hakin putar han buan meu chu in thla hun avana du don vele ma se kan kho chunga hian thu nei iron tum na hian ka du lo pui min ti tir don ta ani hi ti in a han nui lui wara tlangwal ho po chu an lo nui ve dur mai hloma sai khum tangwal te po chuan tai te chan chin mai bak chu khria chen na tak an nei chia big lo ne eng thil tak thleng ze lang mo ti in an lo ngai chang ve thup mai poka chu ta tai te chu buan tua la chuan ron pen chuakin amit meng sen vam ham mai chu alo mu thiam tu tan chuan thi nari manam ti an khrenge yang le ma se rol thanga le tlangwal dang te ro in an mu thiam ve tlat asilo chuta rol thanga chuan khivur chung chuan tai te churon pan hna in apuan vet tlanga chuan aron man chat maya tai te po chuan lo kwa let ve ngalin an han in peita ka chuan wal upa chuan tran ru le a han tivin thak maya chu vele saphok hon bol upa fa pa se chuna na tho lama zom tho ve tak na thula nula run kai jing ut mai le an khua in lek ve thin tak mai chuan khaile thian pa han vor zi or mai te le tin a han nui lui wara tlangwal then khat po chu an lo khek roi mai poka rol thanga chuan khai o putar te ti pa chuan tai tia vor dot mai tum chuan tana han la ma se atum angot chuan a phoi kang mai thei ta tlat lo tai te chu sai lo sut ban an soi ang mai la ni in chu tiang putar lam to vun chuar tan to le ngal han phoi thei lo chu kho khat tlangwal ke ka ni in ti ve tan song atlom thak lam deuh chu ani rol thanga chuan han nor chiamin ama aya te zok le ngal chu anor son thei tlat lo athin la chu arim to in eng ti kong point ka vor tura ni ringot ti ril ru chung chuan a han pot dora alama po tola nor zui le ngala chuta ake che buai lai taka vor ngei chu atumani ma se atum dan zong chu eng ma lo mai ni e tai te chu apot tol thei lova anor tol thei na hek lo chu ta le tai te chuan ke ve thung o rol thanga beng bula han ti pa chuan thok le khata a han choi kang vok maya rol thanga chu alo tran na sat ve te lul nen chuan le tai te la chuan a hnim nem po phoi sok mai si chu ta han vir pui thuakin a han thla mai chu banglam hoin rol thanga chu a dok zok maya zolbu bang chu a phorna hnang chat rituar khop chuan awa deng dot mai le ain veng man der lo a hnung zang chuan zolbu bang le bangrel chu fa deng dopin a hnang chiang kher mai chuat lai chuan atlari le duk
maya an nang vial zui ngal ngola mania han tho chuak le chi zia reng anilo ngun linga po chuan makti min alo thek ve ngoi maya TAITEA kumbi tur om anga han ngai tu in chuti tak maya tha ala nei chu makati ve ngang mai tlangwal engemaw sa chuan rol thanga chu an bor nga laya an zinga chuan se chuna po atel ve nge a ore ngial hnua rol thanga po chu aron tho chuak ve le thei ta rame se chuna chuan eng tiang takin nge tlangwal ho chu a fui hlom ti la riat ni lo chuan le thok le khata TAITEA chu an ron bo ta huk maya chu ve le vunga te ho po chu phek chuak ve ngal satin TAITEA bor tu tlangwal somni rual set tur chu an man fu masaka piang chuan zolbuk bang le bo belte chu an deng ri dot maya ngun linga po om mai bik lovin sapot tlangwal ho la karon chan tu chu puya ngai lai lo thlir liam mai chu atum bik haulo vunga bula chuan tan mun ron rem ve satin nalua om haulo chuan sapot tlangwal ho chu a han for zui ve mai le thang liana le chong khu ma po chuan mani tum tok ti in an lo bei ve na samai bual ranga thin rim han te that thom po sai khum tlangwal ho chuan an khe chiang kher mai lamzol kholama ve thung chuan sa nging lawa chuan ole du tok tora u khai mi in peto chukan khoi sui turani lo a han ti ta ka chuan ral ho an chu khom tir na lam chu an pan hnai sui ve ngala an mei cherte chu han char khomin then khat chuan thingan lo fom boka mei chu an tua kai ngal thuaya an ral man te mei enga an han en chian meu chuan do hrima le khai khuma an kho chua san tu te ngei mai mel an han mu set chu an thinarim hlom kher mai sa ngal sok tak mai chu an napa ma se tum thanga le sa hing lawaten an rem ti tlat dawa wang chuan engtin ma chuan an ti big em love chuta sa hing lawa chuan ole mei cher kha han la kai thuai ula kho chung lami pan teang than ti in ral ho silai le an khiam te chu an khom sak veka an mi man te an tring mit vek nu chuan kho chung lam pan chuan an ruai ta dua sai hing lawa chuan abul mai tan mun rem than room vunga chet la kha alo mu mai hau lova athal man thiam zia po kha ap mu chiang hle maya tum khat ma athal fang kha atha thon hau lo ti le ral ho po kha akut tuara tlu an tam tur zia a heran maya atupa ani na wangin a chuang ru khera mai ma se eng ma pheizong a soi hau lo ral ho chom chung chuan kho chung po chu an lu thar lova kho chung lo re thuap mai po chu an khe thiam tlang hle mai wal upa po chuan ati tur alo hlen tha hle ti po an khe thiam ngal mai tum thanga chuan tlangwal pahni chu tir ngalin saza kham puk lama chuan mei cher nen an liam sui ngal zata tuna zong khuan ni na an khuang ta chia orei lova khofing po achat to mai donani lal tua la chuan mei puyan chep hlua mei cher po thanem fe chin lal mual sira chuan an so phun teu mai bok nen lal mual chu a engkul to mai ani ore yak lova lal pa hovina nu nau ho po chu kho chung lampan chuan an ron ho ta duma chutia mei pui che bula ral ho an tring mit lo thu tham mai chu mi pui chuan an ron hol nai tuwa an ral re la fu in an chet atla thaboka nun na in chan hau lo le hliam na lutuk po tuar om lova lamzol tlangwal ten chutia an khoron run tum tu te an han hne thei chu an lom ngang mai lalpa chu lu ka chuan han chuang ka in upa ho chuan an zui chho ngal thuaya chu ta le lalpa chu ron tong chuakin mi pui ri nuai thom po chu are ngal tuka lalpa chuan ole ka tlangwal te ka chuang tak meu cheu ani eng po ni se tu nge in ral be dan te min han kam tho tang le chan chin hriat ma chuan thu han soi ngai na po hriat thiam hare
a han ti chuan sai king lawa bok chu an hnon deuh tlat awang chuan luka chuan aron chuang kai sui ve ngala mi pui lampo chuan riat hlan an ngak lel bok ne an ngoi ngal duka chuti lain do hrimale khai khuma ero an mel tilang ngam lo chuan an lo kun ngal la mai thunga mi pui lam phei chuan do hrimale khai khuma an ni ti po an la hremang lovani chuta sa hing lawa chuan ole kan soi ngal zung zung mayanga tan mun kan rem lo nalamero kawa riat pui lem lo boka chua thanga khan ron soi ve thung mai sela ke ni chuan kon ngek mar lama khan kan lo changa tin ral ho nung lama tanga an lo be dan le than rum vunga rol thar tia chal po latling meu lo che dan te chu war hau lo le ani na ang taka han soin mi pui mak ti la chu an lo ri le huk mai thina ngure te chung kwa poron kimin chutia an kho chan nana a tha tho tam ber ang zia zanga than rum vunga ming a han ri tam mai chu aruk tak chuan lom hle ma se wan pui zong atum lo hle thung sa hing lawan a han soi zo meu chuan an khoron run an tum chan po an chiang tok tlang hle mai mi pui chuan do hrimale khai khu ma chu chil ron mai tumin an ron bor ti ti ngal maya ma se tum thanga chuan tlangwal ho chu tirin an lo dang thei ra mani e an rik nek chung chuan coughing po chat to in karlova khua po avar sui le ngal maya lalpa chuan ole chua thanga khan an tan mun lam min han kam thot ve te se hei kan be sei a in ral rel atla fu hle maya nun na chan po om hau lovin ral tam tak thatin thanem fe in ron man bok nen aro pui tak meu mewani eng po ni se he kan ne na hi nak tu ka kan lom zui nga lang a han ti chuan mi pui thom chu ari lui mayani heti la hian tai te po tlangrin a in atha ala tha in aron naya piang chu an leng thui ani hot maya ngun linga vunga thang liana te po chuan an thei to patan la ve in an vor to churon thok non ngam an om hau lovani a then phei chu bo bela in sorry chor tok la bolo heti lai hian sai khum tlangwal zinga ero ron che chuak an om hau thung lova tai te hovin tranan han la tak meu mai chu han dol zo la om hek su le heti lai hian sai khum tlangwal zinga ero ron che chuak an om hau thung lo tai te ho an han trang tak meu mai song han dol zo la om hek su an walu pala chuan aeng lamma ma pui chuang lo chuan alo ui pui tui lian thlir ve ngot mai poka tuna zong tai te bo ngam chu an om to hau lo support ang wal te chu an thei anga in boy somin tlangwal tam zok la chuan an thu kha an kheve vek boka tai te chu ron be ve po an tum hau lo then khat phei chu an in so na hle hloma biak thei mang lo po an om nok mai chuta tai te chu ron tong chuakin ole tunge ron che chuak le du in la omem in du phot chuan riam nen po ma chon thei reng ka ni e meng sen tran chung chuan a han tika kak maya tuma chang tu reng an om lo an re thap mai ni e ke hola le a koi te chuan an ti fu viau lem lo ani mele khwal thang pasal thaming lian meu han ma chon zet zong adana dang hle ani nge yang tun malama khwal buan an lo nei fo to vunga le ngun linga ti lo khachu buan fu lo an nei ngai lem lo pok nen mani kho tuala an lo vok la len thina ma se tu na meu zong ui doi zok ang main me khupin an tom im thap to mai ni tai te chuan lu sei nun dan in hello nge tu ti buai ngam ma ni lo khopin in ngai zok le nang walu pa po kha khatiang khan em ni in khotlang wal te ilo kil koi thin walu pa mel ran pa chuan a han tia walu pa la chu akim kina sa to mai
an ni mi panga lekin an tlang wal som ni rual set chuti tak mai an han vor ne hle mai chu amit nge in a mu chiang bok nen tlang wal tha chak tha po kha ala po choi vok zel mai zong kha ani sia ani akara uai thalam to le ngal tan phei chuan tai te chu han be chi rual ani lo ti la a hre chiang tok em maya tun ma an pasal tha rual te po lo tu dai fai vek thei kha ani le ngal ve nen riam han choi ngat phei se chuan an vai tluk vek o masin le chu ta wal upa chuan ole du tok te u khai min ngai thiam ram ro u tia ban aron pharta ka chuan tai te po chu ain beng dai ve thei ta rama ngun linga po chuan vunga chu enge moti tak hian angai na ru deu riau maya enge a chan la a khelovin vunga chuan eng tiang takin ngai ve angmo ati ru rau orawa vunga bul naya chuan thun mun arem sui ve ngala vunga po chuan enge mo song tak chuan ngun linga chu angai na ve riau mai poka chu ta han nui var varin ngatinge minron pui ve ngota a han tia ngun linga po chuan lo nui let ve pokin ka khebik chi alo na in khatianga mi khwal la ka an khosa kha ka ngai thei zong ani chi alova chu wang chu ani berang chu a han tia vunga chuan ole a that lau chu ni e he khwa hi zong an lena wang hian khodang laka an in luling deuh ni in alang ma se tun nuwa chuan an sim ve deuh tawng chu a han tia tai te aron tong chua ta ka chuan an tong chun zom tari lova tai te chuan ole ka khe thia mang cheu tun nuwa zong mi khwal la ka om dan tur po in hre tawng chu han ti in zana lo rei ta bok nen mut na an siam ta sunga lam zol lal tuala chuan mi pui po mani in lampan sai reng rel lovin an ralman te chu an din hual khup areng maya tuna chuan khua po avar chiang to in khothlang lam ruam te chu tiau chum chuan abo var khat veka khuala avotin an mei pui che po chu an kil nai hlom hle mai mun hrana mei pui chu chep zelin ni chua ma chuan avo ma wangin an mei che chu an kalsan phal meu hlom lovani no hrimate pahni po khua a han var meu chuan an mel chu thup ngai na reng a om to lo han kun reng la an thei bik si lo chu ti lai chuan mi pui zinga tang chuan patling pakhat hian ron mu in wai nang ni chu kan khorun turin in ron thok chuak ani mo ti le pan nai arwal sui ngala do hrima ma tak mai chuan han dingin in ten om hle mai mo nang ni wang hian mo kan la khiat meu lo khua in min ron run an tum tak chuni mel dur fe han ti pa chuan a han chui zot maya do hrima po chu a ek thot mai do hrima chuan mai chuan le min han phel teu mi doi ze pho kan in ma chonang chu mole nang ni khua hi hal ral vek ka du bera kala hal ral vek nge yang ti in a au tuara do hrimaron chui tu chu tangwal ho chuan lo dang vatin ngoi te ithin rim na po hi a om chia mai ma se kan lalpa thu ngai chang phot te ang ti in an dang thei hramani lalpa thu soilai po riat hlei thei meu lo chuan do hrima chu lo au beng cheng rengin nang ni hi uihur ang chau in ni in mal be ngam po tu ma in om lo mo ke in lo chua hi tunge kani in hremolang alo ti ve ku renga khai khu ma po chuan kanui po in ti sanek love khonge in pasal tha tai te chu min ron ma chon te se mei chiang mai in anu pui pon fen kara abiru emni alo ti ve boka lalpa po chu ameng tal tap to mai chuta tu thu ma po ngak lo chuan than room wonga chu athing sui zum ron vilik pa do hrima te ma ron din chat pa chuan kapa ming kha ana zongin lamri hau suo ka za ngai na hian atlin don hau lovania
aron ti cheu mai le do hrimate pani chuan lo nui kur chung chuan nang nau pang chum chia phi I lo in rol ve amo nau pang tha zong ka du zong po ni lo chuan le a enga po chu ni se min phuar na hi han phel la ipa mi doi zebla aron in lan ngam si lawa a aya ilu kha ka hon sok mai nge do hrima chuan a lo ti ve thunga mi pui thom po chu aring tan viau to mai chu ti lai chuan sai hing lawa chuan khonge chu tianga thi chak ngoi te chu keiman kan ma chona nge thana han phel to khai aron ti rum ul maya ma se than rum wunga chuan e khai kapu keima nge in kan ma chon teang kapa minga lam nem talwa e ti in aphel sui mola do hrima aphel zo chuan chempui kharon pete u khai keimin ne chuan kapa ne tluka in nga yang che a han ti chum ve mak maya do hrima ma chuan chempui an ron the thla sui zat boka than rum wunga chuan a mol sui mum pahni chu aking ni alekin tlema han tol hlat san hleka lalpa chuan e khai thana nang zongin zolbuk empo ila kai lo khamo puitling zok te kian te khai a han ti po chuan than rum wunga chuan kapu min hrethiam hram te I thu hi ka hnial ngai hau lo na in tun tum chau chu he pa ma chon nge hi ka du ani kapa tha tum tu ani a kapa ai o in he pa hi ka be ngai tlat ati ve tlat ta ka chuan lalpa po chuan khap zui zel chu atum du ta bik lawa do hrima po chu nui vur chunga ron pen chuakin ole min dem hau suang cheu nau pang tha hi ka du thu reng ani hau lovania tin than rum wunga chu aron mel rula chu tianga han chau tu chu la nau pang hle ma sela akum bianga chuan a thei ve khat ani nge yang ti po do hrima chuan aring nga lamaya ma se nau pang ral po lanor tham lo le lanor ngai lo chu hu phurna chete ma nei lo mi pui po chuan an in be na tur chu lo zo olin an han tol nung sanga chuta do hrima chuan khaile itlang wal ma in PIALRAL KAWNGKHAR I hon nge zong angai don ta ani hi nui vur chung chuan a han tia nguri po chuan a fa te chu lo koi khomin chu tia a fa pa in patling ton hriat nga ve to tak mai a han ma chon tur chu angai ngam lo hle maya ma se han khap turin than rum wunga ril rulen ziala a hre chiang ber tu ani sia au chua thanga le apa le au sa hing lawate po in an khap bet zo lo thin kha ani ne mi tuiting kiau chung chuan a lo thlir ve ngot to mai ani e chuta do hrima chuan kha lo in veng ro khai tin ral bei dan dik tak mai chuan a chem ken choron vai zokin minaran tan chuan lo dan har hle ang ti po chu arin thei maya ma se than rum wunga midang lam le tuan rang chung chuang ero aron vai fu man lo chiang in than rum wunga chuan a lo bum zung mai si chu tia lo bei le thau lova a chem pui lo bum koi zak chunga anui sang mel chuan do hrima chu ati thin ur zual khera mai le he thil chau hi adam kho chua theina om chun ni in a ria chu po be seina om chun chau ule ngal chu wang chuan ami huat ber tai tia khe om nan than rum wunga chu tha nge tum ro in a bo zui pop reng mai ani nau pang mai han be nan chuan thapui thonga in hrelo ma sela chu tia a chem vai a lo bum zel ta ka chuan a vai fu theilo chu do hrima chu a in vai chau chelo chau to maya chuta naw cha hai kha lo in ring ro le tin rang fe mai hian chung lam le nuai lam a chem ken vai ton zor reng chung chuan than rum wunga chu a bo zui zela chuta le do hrima chuan a chema ron vai le chu than rum wunga chuan lo bum zawin do hrima chem vai tlang che chu
a mol zum nge mai chu lo vai ve zokin do khima chem hum na ban re ka tak mai chuan han vuak sakin ari po a thop sat maya a chem pui ken lai po chu a thau chiang khera mai a te tuar mai nge nge a than rum vunga chuan e khai pasal thatan khatiang mai mai zong cho ei ti tui tok chawalom han ti suin amala chu anui var maya do khima chuan thin rim eng phiar chuan akut veilam chuan chem chu han char le vatin than rum vunga chu aron bo sui le ngal sata ma se tu na zong a man thiam lo lama chem keng ani to nen a chem lek po chu a dak zai to haulo than rum vunga po apa in a hil fo thin kan mel ma emo ramsa emo po ni se re omrei tak tor tir tur ani ngai lo ati chu kherengin tuna chuan chai khotlai renga tum to lo chu ta le do himan aron bo pheile che chu lo person zau pa chuan a mol zum chu a han vai fuwa maya do hima dula chuan a hum na thleng rok chuan a vai tlum chiang kheramai do hima po mit mu pong pur chuan a then chok maya than rum vungan a mola po phoi rual chuan tual char thasik dai tlahu kianga chuan a bok tarup maile chu vele mi puilam chu an ron thom zui ngal hula do hima thi tur chal sang keleng khur dar po karlova are fel sui ngala than rum vunga chuan a chem pui chu han phorin do hima ruang chu a han kap kalak set sota a ngong chu a han fik mok maya mi pui tam zok chuan lo mungam lovin le laman lo hoi suau mai ni than rum vunga chuan do hima lu chu a chip sama khai kangin a ngong atang chuan thi sena far tlua reng mai pok nen an mel malu ma ni sela mei che ho chuan an mai lo hup chonin mi pa hovero an lo au hul mai thunga tuna zong than rum vunga chuan zolbuk po aloi main ralu a khai ta reng mai le chu ti lai chuan khai khu ma thin rim chu aron au chuak ve chiam maya sai king lawa chuan kha pa kha han phel rang ro keima nge hian PIALRAL KAWNGKHAR tlo hong dot khopin mi thi kholama kan nor liam te ang a lo ti cher mai le ole bungza som nga na chu ti khan a lo top le ta bungza som nga le pakhat na min lo ngai thak sak le theu don nia